Pukap moya thil ton makcho ram hoi le tha ti vel hi ka ton ve ngai lem lo wang hian ke mana ka ton ma kha chuan ka oi ngai lem lo wa ma se mani nge in han ton ta ka chuan hanoi lo ngot thei po ni lo wa ngai tha ka nom jok nan a manama kanun thlem hi han sei tel bokila thau me ka tlangwal lai chuan tlangwal fel ve pa ngai tak ka ni thina ke ni tlangwal ve lai te chuan han ti ve khang la ngila ram hoi le tha te hi soi neu neu le ka mu han ti le no tok anom le thin boka ma se ton ka nei ve ngai lo wang hian a mu nia in soi tina an soi po ko oi sak ngai lem lo wa ka tlangwal lai hian zo hi hun pu ya chuan ka in ve thina nupui te ka nei ve ta hnuwa khan engtik lai nge angol ka lo ve ni tlai tin hian in lo chuan kom thei lo thuaya anuam ka ti bak bak thleng thleng chuan ka in ta fo mai ka taksa te chuan a zo ta lo ni mo zan khat ka roi ka chatha kan har le chu zan lai chu pel hret to me ram hoi an ti nge mai chu ka mu ve ta tun hnuwa ka ngai tu le hian han hlau em chan tur kha omin ka hre lo wa ma se khati lai khan ka hlau tu kha ka lo chau kha ni loi sia mak ve tak chu ni ka thang har ka thu chuak chi chuan kan bang rena ram huai lo oi thap mai chu ka ba muwa min lo en thap mai kala kai deuh chu mai bok nen ka mu sual ni te chu ka ringa ka mit te ka nuaya ma se anom dan ngai chuan an uaya min la thlir thap tho mai pakhatin miran chiat khum je mai chu hlawna chu min man nga la kan nu chu ka kai thowa pa jok chuan ka chel te uran mai ram hoi ho chu not bo turin ka tia ani la chuan a mu be thei der si lo ram hoi ho la chu an nui kar maya bangrel so vawo phei pop pop ro ka ti ta ka chuan kan nu po chuan ram hoi ho omna bangrel chu a bo phei ta pop pop mai ram hoi ho po chu an kal sun ta dia ka an re ta wang mai ke ma chu chon zungam to hek lo le kan nu chu ken jun pui ti ra ka jun zuwa chuan kamu le maya thom po aron le ta mai lo kan nu chu re lo te a chuan amu hil ngal suk suka ke chu ka hlo wang ni mo kamu hil thei ta der lo mai kan nu lo na lampang hoya kan le chu ram hoi ho chu ka mu le ta trong lo tur chon zai zer chu min ti ya ka trong ngam ta der lo mai zai zer bok chun pakhat chuan an lamakal tur chu min hu ya ke po ka tho chuwa ka anum na lampan chun ka kal phe ve thoi mai bok a chan po ka hrebik lo po na chu min ruai chuwa ka chuta chuan min ruai kol maya an ni ho chu pasari an ni ya kaum danang ang chuan minom tira amai ro chu kalbo ka tum chuan an phal der lo mai chutia khola ya min wa kol pui ta ga chuan kaum dan kha ka soi thiam lo ka hlau tong khong ka ti don nge ni khua hre lo chuan kom zui tamai ni o me kom na lai mun po chu khati lai min wa kol pui lai khan ka hret hau lo wa ni kho hre lo kom hnuwa chuan jing khofi nga chat vel ti a chuan pireng zun zung chuan min lo muwa min lo kai thowa lo ni ke po chu ka harpa ngai ve maya ma se zan khua mai khan puan hlap tak ngel po sin ka nei lo wania khobo tin min me na lama khan khosikin min mana lo ni in ga thlen nu rei vak nuwa chuan ka khua chu ron sik hlat mai bok kom dan kha ka hre thiam lo khop maya khatia pireng te in bul da indaya kalo om kha kan nu po kahan hoa kahan kai tho khan makalo ti khop maya tin makle de mai chu hetia ina kahan ho hian kong khar kha chung lampanga aloin kal le thak mai bok sia zana khan kong khara khan ka chuak ni nge in ka hre sia zan re ya no pang hi anjung ni lo mo ka ti lain kan nu kai tho lo hian zan re ya hi chuan anjung ngai hau si lo wa no pang chu anjung lo ni phot mayanga engtin nge ke kha kong khar hong mi si lo win khalai dai kha ka chua thei ni tang le khang zong zong kha ram hoi ho thil ti vek ni tura ka ngai min mi mai bok hemi nuwa hi chuan ka chunga thil thenga wang te ka tak salam point angei lo ema wang zu hi ken chun zom talem lo wa
anu deu kumni thuma vele tia kan khuwa chuan gospel camping hanun bua sai maya chuta chun kaluta nun thar te ka nei vea theitokin kausan lampanga te katlan ve ta zela tun nu kumsom ni ral ka kai to nuwa hian pabalai lama te kain mang chho vele ta zel bokani thu sei rong bol na em te chu be sei lo maila zuwa wanga ka boi to na te wangin tun nun hi ka thleng ka ti lo thei lova atira khan pathian be sein nei lem lo maila anuwa pathian nei du na ka nei pha kalom zo khop mai billion moi thasang kumsang ni panga lo her chua chuan keini ho po ram lampanga chung te puin kan vir ve zak to mai hemi kuma hian kan thian pa than ki ma pi billion moi chu adam lo chu zual khop maya anni hi than ki ma pa hian aboral san towa api ho hian an khosa ti mai la api hi tarve lampang to nia than ki ma tenen hian kanin rol khat vi maya keini ain kum khat vel chona u de o me ma se income thang kan nia hanin ukil kel kha kan ti chi alo wangin than kim ti hian mingpum hian kan ko ve mai thina ani po hian huat ena ain bik lem lovani keini ain sikula bang ma ram lampanga hian apa omlo nuwa phei chuan an chung ko ai o tu de ber hani tam aya than ki ma hian naw pakhat lian zuali hananeya chulawa chuan anu nen api nen an pali chuan an khosa ho maya chuwang chuan ani hi an chung ko chuan pa ber kan ti thei mai o me anaw hi heti lai hian primary school kal lai vel kalania anu naw chang hi kha dewa apiang tho do no mo anti no piang antiang vel kha hani o me ti chuan thangki mate ho nen chuan keini ho chu kanin lom howa mechia loma hian kan nei lem lowa kei thangki ma zaire male lian puya te chu kan ni maya ain chokin lotina chuan kan ve ho mai thina anuam po kan ti ve thei khop mai kan na naw deuh bok nen lom tur meichian zon vel kha kan jak deuh maya chu wanga loma hian meichia nei lo po kan ni ti chuan than ki ma pi billion moi hadam lo ta ka chuan keini ho po chu kan thian pa te an har satna kan pui bom theina an ti in an lo lama chuan lom rolang po thok chuak lova pui nga yang ang te kan pui zau zau ba ka zan lampanga anina chuan kan chuang kai ol lo thina wan duai thak deuh main chomir thla chon lampanga chuan billion moi chu aboral tatla mai le ani hi kumu palamani to chu thusan ni se hetia adam lo ma deuh hian dai naya tua thing fom turin akal chuak ve ni o me chu ama mai kalani awangin daya chuan boy som tu po nei lovin thi chhongin an chhara chuta tang chuan tha chhuwa tak tak hi nei thei to lova akang ve debe an hanti po hian chobar chu soilo bodui nang hi an tul thei trok ani ber mai khati hun lai kha chuan dam doi te chu om ve tho to ma se kar kong te la thalova tun la yangin drip khai tur tiang reng te kha lom ve hek lo le aoma an lei phak lo ti la kan the thiam zo ko me chutiang chon har sa takin an enkol ve trok kha nia an khongai thla khop mai billion moi aboral ta ka chuan kan thian ho po chuan kan thian pa than ki mate chhum ko har sat na chu kan the thiama in riak dang te anin pu chhuwa vek to nuwa po chuan keini ho chuan kan na ria pui ve tang thina zan khat chu chutia kan thian pa te khor kan ria pui zana chuan thil mak deuh mai kan tong tatlat mai le hetia thil kan ton zani hi khohar inariak midang ho anin pu chhuwa tangin kar khatna vel lai ni to o me zana chuan kan mut ho dan lai chuan than ki ma ber mai chu aron tre chuak bok mai ni chu keini ho kan thian ho chu musang om lovin chuat la ya chu mut na chu a kho mo mut thei turin kan pha dul moya chuta chon kan ria ka than ki ma naw le anu chu pindan lam pangan mu ni moya midang riak ve tu manum lo
kan thian pa than ki ma haron tre vak ta ka chuan ke ni thian te ho po chu kan tho ngal su maya inga tinge ya kan han ti ya kan kum kha alo palo tlang bok nen athil ton omang chu kan ngai ruat thiam vek main ka ria dik tak chuan tuma khan mania hanom sangam kanom lova kan hlawani than ki ma chu a hoi run maya engma soilo engma ni lo atia arizai chu nain khole ngal mak maya arizai chu nget tak mai hian adel kil ngal sot sot mai bok karen teng hi kan mutna hian pakha chun khai veya chu po chu tunla yanga chuan ar ina an khayang chi bulb ain dan po sendeu ru mang chi kha niya kan thil ton bo ruak nen chuan ain mil ka ti don nge ain mil lo ka ti jok don atirap om zual riu main ka hrele ngan kan thian pa thil tong tu ber amut le tak de ya chuan ke ni hopo chu kan mu ve le tamma yani anu da ya heta than ki ma thil ton hi kuma ve yang ti vela ka zo chuwa ka chuta chuan than ki ma chuan api thla chu abula lo din reng thole ake ya chuan akalna dal ni om takin than ki ma ke chu alo pe thu te chutia ahan harta ka chuan alo nui sun sun thu te asoi dani keini po ni la kan chen pui te kan pi te ngei po ni se khatinga han mu kha chu kan tre chualo reng karing bi kalowani athu pui pa nga ya khan le taila chutia kan ria chhozel ta ka chuan ke po chuan thil ton mak du mai ka nei ve le ta ruwa asur chho trana ruwa tuipo kumdang ai na tlatam don ani yang heti lai than ki mate na kan ria lai po hian achang chuan thli ni na ron tho hu chang phei chuan in chung chu a hok mai ton moti tur hian thli le ruwa chu aron thok na sa thina zan khat chu kan thian hawa kan mut le thap nuwa chuan tap chak lampanga chuan tuimon omani ti hria de mai hian chem thei thir manga an siam chu ain khong ri le rak rak thin hian ka ria a khon na po chu thir vek ni in ka ria ke chu ka juna ron chuak do bok nen wazun tumin tap chaka chuan anu zamu theilo chu a thu ni tura ka nga ya ka ba hoi pheya tap chaka chuan mei chu eng vak lo hin lo al teng maya mei bula chuan than ki manu ni nge ka hriat chu alo thurun mai bok ke chuan lona po ka nei hran lova polama chuan wazun du vi o maila ruale thli thona sata wangin an tui hun lampanga chuan zun mai chu ka tum ta ni ke chu meng phau te chuap chung chuan ka tho chhuwa ka an tui hun lampang chu ka papana chutia tui huna chuan ka zun tur lai chuan tap chhaka ri ni ka hriat chu arik dan chu alapa ngai reng maya ka zung zo kanin her chule thilmak de mai ka muta amma luka mei al eng ka mu te abul luka than ki manu ni nge ya ka hriat thu reng ka mu te chu anlo om ta haulo mai le thompo chu are chun zom ngal mak maya than ki manu ni ta se chuat dunga kal phelai chu athom ka hrengei ngei turania tin ka tho chhuwa dona tap chhaka meilo eng teng te abula me chian ni nge ka hriat lo thurun te kha eng tiklai nge no bo man ta kang ti chuan karil ru chu luwa nga la an bo hun te me han thi hun tur te ka ngai tu chuan mishing thil ti ni thein ka hrelowa hlona na sa tak chuan ron man nga la zun po ka zun zo ma chuan ka ip sok soka kan mutna lampanga chuan chak deuh main ka in sum man to lo au phei ruai chung chuan ka tlan phei ta ni than ki male midang kan thian te lo mu hil ho po chu an ron har ngal so maya chuta chuan enge ka ton ti te min zo ta ka hlau khop mai han soi chua chu ka in thla hrung viau na in ka thom kha abeng cheng bok nen anu choran tho chuak bok sia chuta chuan ka thil mu dan vel zong chu ka soi ta vek mai ni chuta chuan than ki manu chu tap chak lampanga chuan in chung dunga te chuna kal kuala kanu hele umve tur ni to lova hei itu le fa te kan kho har hlawa min ria pui tu te po itiral khel zo do ne khongai takin min kian san toro atia asai zong te po chuan alung chu chiani ti a hriat khop mai ti chuan engma po sei to chuang lovin adu sei zo nuwa chuan annu fa anmuna pindan lampanga chuna lut phei ta ni
ke ni ho po chu than ki ma chuan ti ro I trong trai mai te angu atia kan rin lo lu tukin than ki ma chuan trong trai ro ta ka chuan toi te in cham tur hrelo zet chuan kan han trong trai ya chumi china chuan than ki ma pi thla hi a thome mo ari vai mo han ria tur po om zui tami lovani kan trong trai wang khan abo kan ti don nge than ki manui na a hawa wang khan a pi tharau chu a chol hadam ve ta niang le ani chung ko hi anwan hi duai khop maya hanat em hi nation lo ma se natna le che sual deu na han nei hian an boral em lo po hian thi chong deu tho hian anom ngal mai zela tuna hian than ki ma hi chuan kan khuwa hian nu pui fanau nei na oma a farnu hi pasala nei nu rei wak lova anfa pakhat na a hrin dona chuan arai chena boral maya anu po hian chatuan rama pan to bokani ti chuan khati hunlaya than ki mate chung ko acho than ki ma deu tlong hi dama to ti na ni cho anwan hi aduai khop mai ram huai nen bai mangai zoli paral te ral khata ui u rong chuan kamulai cho minti har chiang hleya atira chuan enga wak ngai lovin hanmut le mai kan tuma chuti lai chuan ui u thom chu aron nai zela ui dang po chu anron u ve ta chu mai kan veng chunga ui zong chu an u tai moti turin an rita chu maya kan veng hi tlang bula mual pathum haronin kho chuak lai taka omania min kar che tu mual pahni te hi veng dang than mual ve hani thunga zantin mai hian dar ni le chan ve ti bor vela hian than mual khoi mo zok zok atang hian ui chu aron u chua ka than mual le laman thlen ma chuan an re ngai lo ma se tun zani ro chu ka ngai bel nge zan dang ain kanin chu aron nai tlat ni in ka ria kanin hi kongpui atang hian tlema azuk fal deuh bika wang hian zandanga chuan uyan han u deuh po hian an rikna chu a hla deuh hlek thina ma se zandanga anglo tlat mai tun zan chu zandanga uidang te an rik chu apo thom nei ve ngai eilo kawi pa tai sona po athom atang chuan hriata nei ti chu ka hre thiam maya khuma tang chuan tho chuakin light kan ti eng do na electric chu alo haulova karil ru te chuan kan zoram takhi chu tunang huna te chuan eng nei tura lo mole katinu anu mai ma se thim thama chuan kalai tar chu kan tal enga kan chuara bati ka chi zo chuan kongkhar chu ka honga pon lam thom chu kan ngai thare de ubang phot thom chuan kanin omna lai zon chu apel to kanin atang chuan koi thum na han thleng to karil ruwa chuan fia chang na kanei tatlat mai le ina kaluta ka thuam no kain ha tha sok soka koi pa chu ka in thom rik na lama chuan achak theyang ber chuan kan tlan ta ni tuna chuan uibo na mun po chu kan nai so to viawa ma se thlan mol kan lu don tatlat mai hlau deuh mai la karil ruwa chuan mizo tlangwal kania inge ka hlawang hlaute chu tuile mecheti tur tok chi katimol mula thanmual ton tir chu kan lu ta thom chuan thanmual mong lam chu alapan ta cheu mai thoma re le ma fiamhan ka du wangin kawi panin chuan kan tlan thador dora thanmual top kan thleng don tia chuan ama zong po kawi pa kama tlan renga chu amuang tatlat maya kawi chu ding chota mo nei ti hria tak mai hian kan mazon tak chu ding tak hian amela chuti rual chi chuan kan bula hian ui padang aron lang hlol maya aron bo ngek mai ma se koi pairo om dana tang chuan chui chu angai sak mi lo ti ka hre thiam mai thung koi pa hi doberman apiar thapol mi lo inglan tanga kan cha chuania kumni chu kanin ron doa bo ngai wak lo ma se a huai em mai thung inveng tu hrim kan ti nia anei tu chu min hriai na huai boka uidang ne na anin ti boin atol ka hrengai lo ma se tun rum chu angur chura malam pan lo chuan nunglama aron tol tatlat mai ni chu chuta chat chuan kawi chuan mo nei ni ti ka hre chiang le zualta
ke chuan mu ka nei ve miu lo wangin mu ve tum chuan kan thlek ngial la chuta kawi kai chuan kalamaron hoya ka sir chi chu abo tang hek ngek mai kawi bo na chu rang takin kanin veya oi karai le thla ka ti don nge ram hoi ka ti jok don ka zona tak chuan ka mu ve theita ka phudora ka chhungri la chuan ka trek chhokani ber mai korwar afwal hi ha ake chuan le ya dekhaulo le tanga kham ni vela chuna ka nga ake chu atimar that maya asam chu asei deuh nuang mai thung ma se nunglam min chhon tlata wangin mi pange ni mai chia ti ka hre theilowa atak sadang ti che haulo chuna lu chau chau ati che hrut hrut mai alu chu viramuk maya nunglam chu aron hoita si mai le keipo ka dina tangchon ka katnuk maya lungthil chu karap suala ka painok nuk mai bok mongso dot chon ka tlut hot maya rang takin kawi pa chu kanin kara aron tlajep thuaya kawi chon ngurbe chhar chhar ma se churam huai chu a nerul nilo ti a hriange chuti mai chona bo haulo rang taka tho chua chu kan tuma ka thei mai lo chuti lai chuan churam huai chu kanum na lampan chuan aron tol pheita del del mai le kei ngai tu har zoka tai sonana bo ngam lo dana ti mai chuan kan po tu hian kan hne don lo ti ka hre thiama tai son tiro tlanang ti le tlan chu ka ruala chakmang kheng chuan thlan mual chhuwa chan tum chuan kan tlan chho dun ta ni tlan pa chuan kan hoi kir zoka thla chu ka mu to lova ka mu tak lova chuan ka thla muang le ta hreta thlan mual ton tir inom na kan thleng tran tia chuan ka hnung lam chu ka hoi let le zoka chuta akal bo tai mu ka ti chu ka hnung chi a chuan alo thlok ve ni ti ka mu chuan ka thin lung chunga ka mi zo pa ni na chu a ter ve ta mai le hlopo soi to lo chon ka ting chot maya nung lam chu ka le hoi ve ta churam hoi nen chuan kanin din chil tarap mai le chu tha chuan malamaron hoi to a asam chu a malama chuan atlawai nuang maya khabero anei haulowa a khabe bal huang atang chuan thi ni berin ka hria harim chhedeu mai chu chuak deuh zui zui maya a koroma chuan a kai thlan nuang mai boka kawi pa chu kasira dinga a bo ve nge nge ka treng chak hian hebak chu ka tol to don lo kan ti ver pa chumi pa chuan kawi kaina hrui chu ka thla chutiang ka ti rual chi chuan uidang pangai hi anon lang hlol mai chuti pa chuan anon bok nge nge mai bok thok le khada ka mazona mi chu bo ta dai maya chumi rual chon bo rok uap chur mai po chu aveng ve ta duak mai amak ka ti kher maya karil ru chuan akal bo to ni don hi ka tia kawi pa kai chuan ka hong ta ni kong la ke ro ngai chu angam du lo khop mai thung ram huai thilti bai moi linex sangkha zakua somthum parukum dei to ka pin apa thil ton mak tak le nun na hi la lo chan pha tak dan chan chin hania tin serchip khuwa lui pakhatin ming lo nei pha tak na chanani bok zirtirem em nei lo ma se amak ema kan tar lang venge mizote chu kan pi le pu te tang to in lo nei ei jong thin kan nia chumi hun lai po chu mizo pa vai ver me hun te na te lo hun le ni chia thin tan chuan lo hal hun hani to ni chumi ni kher phei chu tu thu sam tak turin khuwa chu atang at maya an mani lo hal ve turin deng nuara kapi pa le athian no da nei thangi kapi nu le anaw poi thanga kapi pate te chuan an lo nei tur chung chang ti ti pa zelin an wa chap chu an thleng thuaya deng nuara te unaw chuan an lo hal dan tur chu in siamin an hal ngal thuaya melam thataka an sial sa wang le ven thon tureng ma om lo wangin me alkai thata mo tia chuan poi thanga chuan ngate man turin luidung lam chu apan san mai ni o me deng nuar point thlam cha khai ilo vel dap turin wawlama alu san ve boka wa chapro thatakani to wangin ka lowa anu hal chu akang zo thuaya thing lakang zo ve chi lo then khate chu an lamut khu chum chu mai bok ma se kangwar le chu adai ngam towa da nei thang po chuan a thlai chicken chu a thlak tan ngal maya
จุติรายจวนเดงนัวระจุมาอุปุจงเนลเทงเวเมกบอกเดงนัวระจวนอามาอุปุจงงัดตาตุยจอยตัวรินลุยลำจูปันเลยงัลทัวยาเลือดเห็นจวนมุยลุงเดลเตียดเวลตัวลุงเปียลเดวเล็กอาหันราจวนเลยเองมุนีเจียลมอยไม่ปันนี้ฮีอลุงราจังจนรันชวกนุดมายาจูลุงหน่วยโจอโลเบลเตียงนัดมายาควงหวกna ang tak du lai ti ria reng mai num nar mai chu alo ngat mai bok angai na chu hrelo hle maya chu satrial chu uino te chum tha tak ang mai uite pangang ang maya mai met mai hi ni rewa atrial moi mai le ngal no panglo matan tin mana han tuma utok swangin an sot ta ther mai le awum zela ma se an bulu ka silo renga chuan an lut bauta dai mai maktak main chu si tang chuan oringot mai hian min man tum ma la min man thei chuang lowang khovelom tira ta heta hian kan cheng renga tu main min la mungai lo nang chi hi ni ti hian a hria ani chu kathidon nge kadam don tina zota iwan nei chuan ni tamanga iwan duai chuan ni thiang ti ringotin o chuna chang le ta athil mu chu mak ti hle ma se an hlau hlawin anu pui le nau chu engma hril duri chuang lowa lowa thlen le chuan an nu vai mim to lo kun kat hne na chuan khonge chualam hi akang thange thalo kan thlir te anga tia chu vele me khojinga tang chuan o bok chuan kang su se I chhor chuang lowang ron ti le hian a hria makati tong ei mai ma se engma chu ala soi chuak du chuang lowa ti chuan chu mi tu ka tang chana tam lo ta char chat maya ana atong vai chuan chulai si vel ringot mai chu soi thina wangin a thla tang ani yang ko ho ngai ni tin ama pangi mai dang le chu a tha ko turin a thok chuak ta si atong vaya a soi fo thina thlen chuan si chung thing zara chuan kol ting la thar tak mai chu aloin bang reng maya a khoi po a khoya lak chu ala em lova ma se chu thil chu engtik lai nge lo bo man a hrelowa alo bo dai mai ni ti chuan a phapatha chu kowa a chom ho ve zela ma se kong chhawa chhuwa ma luka lui kor dar sel thanginu tui an ti to a chuan a thla chu kal du ta haulo maya a ko ho zo ta lovani makang reng tak mai chu hetianga pai na thla ko hon mek lai hian an kalna chin chu khumadam lo mu reng si chuan a soi chuak reng thawani thil pakhat han soi tel lukila piler lal war para alai chin te po anadam chumi po silai ni naram chuana thil risul sula hria amu mai thei bok si lo arin ka ta pok maya chu vele anupui in lamadam lo mu reng chuan kadam chuak don talowe war paran min ka pani aron ti chuak phonge an ti ani ti chuan deng nuara chuan dam ti ni reng mulovina boral ve tamaya chu a satrial hmuna lui chu tun thleng hian satrial lui ti alo ni hlen ta ni lian thanga thil ton mak chu atong kamang hian karon da mayange he thil hi kumsang kha zakwa songriat panga kumaka thil ton kha niya kei hi hemikuma hian rol thar chuak tan tirvel kani ve towa kanu naw hi kan ruala mei chia hi ano pang bera kan neya amba khi chu mi pa thuo kan niya kan upa ber hi chuan nupuya neya in ranga chang towa kei hi mi pa po ano pang ber kan yo pang hian kanu le pa te hian milo duat ve boxia ramlam na thok rual kani to po hian kau te min ol tu tur anla tam bok nen na hi kala thok ve mai lova tin kan rol puya rau hian a kol rong chi kania sababe te sabat hanglam pangkam te hi ka shat em mai thina silai purwal kanani lo bangin silai hi chu heti hunla hi chuan kala khoi ngai mi alo thung kapi hian minadam pui ve wang hian kapi ho hian kanom ti la hadik ber mai ome kei chu ka thian pa nal sang ane chuan dai thlang lam panga koi thuang chu thang thlengin kan huma thlasik lai hi chuan chu kan na berani maya awo po kanok theya kan chung kwa kan rual viu na in kan kham khop zan bonen kan chum po khan
kan rap khat chu re phi om de reng mai thina khati hun lai kha chuan sawa na tam shima tun lai angin man ro tha han ve rem na tur kha along ve bak lo bok nen sa chu kan hiang narang reng khop mai lal sang apo chuna ok theya apel thawe thei thowa ma se keyang em chuna kut chu moi lo do zokin ka hriani ni kha chu kapi chu apumanum lo wangin kaunau te ho po chu na thokin tu ma araman chuak lowa thasik lai ni to boka wangin khuwa chu awot win deuh tu mai boka keiro chu dai hnai mai ni wangin ka thian palal sang anin bok chuan koi thuang par kan hum chu veng turin kan chuak le ta heti hun lai hian kan thang ok te hi no pang then khat hian ano ruk thina wang hian kan thang ok chu kan veng ni tin mai thina sikul kalti vel te kha chu sikul chom tho ma se ngai poimo hek lo le ramlama chuan kan tap deuh chot mai thina ni sawa koi thuang par tlan thang kan humna lo laya ron fu te chu seiro kher chon kan lo perve zel boka kan thria tur pakhat chu tun lai anga po fan vai seiro kher kan tiang chi hi kan mang ve lim lowa man lai seiro kher tun lai ang chuan in hria thiam dan tur chuan thalang deuh kha kan mang thina pik han ton deuh changin a hnok ti mai lo chu kan mang thiama a per pona zok main ka hriani sawa chu kan o ba ka a per po ka per thanwal to a thlang lampang dewa chuan thang kan hum lo wangin a par chu an ron tlan deuh ni hian ka hria ke chu ka chuk thla thingbul phena tang chuan ka chang rana koi thuang hi thingding pa ngai anga ni chi lo wang hian a kung hi niama thingkunga han lon vel ting tang kha ka tingai lem lowani chutia koi thuang aron tlan tu kalo chan kar lai chuan ka thiam pa chu alu lampanga achanga kanin kara tang chuan ni in ka hria ka pi ongi mai chuan taya lo horo min tia ke chu ka hoi chho zok mai ka thiam pa chu ka han muwa ka thiam pa chuan uang thuangin miron ko ni mai tura ka nga ya ka thiam pa ro chu ka thil ton chung chang chu a helowani ti hria de mai hian ka han hoi chho po hian alo hoi ana samaya keipo koi thuang pa lampang hoi chon ken hervele mai bok minute nga vela liamang tia bok chuan taya lo horo ka ti chu aron tile tamai keipo chu ka phudeu dor to maya ka ngai bel wange sawa koi thuang par tlan tur ron kalte po chu chutianga ka pi o ka hriat nu tang chuan an re deuh duak nin ka hria ka hlau deuh tlat to wang ka thian pau nalma chuan ka chowa thiana tite kan thang ok ho hi lakimila kamila I ho mai tiang ka tia ka thil ton chung chang ro chu engma ka soidu lem lo thung chutianga kan ti ta ka chuan ka thiam pa po chuan o min po ve maya thang ok lo mangang te chu kan la thang chu kan kam tha sok soka kholam pan chuan kan ho ta wang mai ni hetia kan ho chho kan kal lai po hian nung chu ka dol ngam lowa nidanga lem anung zo ka chu tla thin kha niya malama chuan ka kalvu tu but mai tlan ti ti deuh thoin khuwa chu kan thleng thak mai ni khatia kapi thlain milo aulai vel khan kapi chu lo boral ni nge yang in kan han thlen chuan kapi chu alo chat fel chi maya kapi hi min duat deuh tu niya chu wangin kanu le pai po hena bula hian kamuna sa jok o me chu wang chuan chu tiangan boral thut mai chu ka tuar ve hle maya lano pangvia ve tilo khan ka thap ve hom mai a toy zon soi tamai la kapi chu a boral tanga atu ka chon kan voi ngal maya in riak tlangwal te po anai pulut nak naka hunte liam zela iti mai teang in riak tlangwal te po an chhuwa ve to nuwa chuan kapi munna khuma hian kanau chi anen hian kan mu mai thina zan khat kan mu chu zan laya chon ka thang hara kanin hi abang hi da pani maya da pa po a hlui lampang to akar ko deuh chuk chuk ania tin kapi munna pia mai hi kan tui de na lai nia tui de na lai hi a en deuh kan du wangin tukber kan honga helaya hian tukber kan hona hian kongkhar pa ngai kan mang lowa sai phi kan zar mai thina ni chu sai kan zar chu kan lo hlim thalo nge ni thlaieng chu ron lu chiang khop maya chuta thlaieng na ron chunna chuat laya chuan
kapi ni nge ka hriat chuan asam hi lo khui dal dak mai ni chu khuma hian a mor zo ka mu ka niya chuta khum mor lampang hoi chuan ka lo mu kher bok nen ka va mu chiang na samai sia atira tak chuan kanu zai mu thailo ni tura ka nga ya ma se kanen chian chuan asam truak te azang kul deuh khin khen atang te chuan kapi ngei khanin ka hretat lat mai ka hlau lu tu ka kanau lampanga chuan ka tol phei sot maya kanau chu kalo nek na dewani yang banga chuan kalo nek bet rik maya atrap chhuwa ka ma se kapi thla ni nge ka hriat ka mu kha hlau ema wangin insiam that ka tum chuang lo chuta atra reng ta ka chuan kanu le pan lo tho chhuwa ka enge tra chan ti ten ron zota ke chuan kapi thla ka mu thu te ka lo soi chiam maya rol thar chhuwa thunu don lo le ka tong phong kan chin hun lai te kha lo nia ka pa chuan do soi su min tia ka hnung zanga chuan min beng deuh tuk mai bok kanau trap chu an thlem chun zom nga la ke po chuan eng ma chu ka soi chun zom ngam taliam lo bani hemi nuwa hi chuan kapi thla hi ka mu zui taliam lo bok amai ro chu koi thuang par kan chan la ya min ko ri te zan thleng hnuya asama lo khui del mai ka mu te ro kha chu midwai le beng cheri mai ni lo ti ro ka hre chiang khop mai pusang thanga thil ton mak chu tuna karon soi tur hi kapu thil ton min hrilania ngai thla kanom jok nan ka tonang hian da tam ila fawango len lai nia kan khuwa chuan piro thuami phanu amboral tho chu information center atang chuan anron buanga keini po inlama kanom lai ani awangin ahminga tlangwal ve ta chu zanlama lumena ngai dona wangin thlaibar na lama chuan ka kal ve ta ni thlaibar zana hi chuan engma thil dang lam kan tong lem lowa atuk lama chuan keipo tlangwal dang ang bok chuan mutbu nen chuan kain pulu zui ve mai bok chhun lama chuan huan lama na kan tho bangin ka chaw ve dewa karlawa kalo mu hi la ni yang kanung jang chu chuat ok atang chuan an lo hol le thina min ti har zuk mai min hol tu kalai ta kan chhun ve lai chuan min hol tu la chu are zui le dai maya ka har lak lo bok nen kamu hi lok thei lo wa chutianga kamut muna kom rek na chuan kong ka pui bul lama mu tlangwal pakhat chu alo tre chuak thut maya aron tre chuarwal jon ke chon ka ba eng thuaya ma se ama chu thoma chuwa wang chuan ain thlahruang ani ang chu kanen thap ti hriat chuan ani chuan mang thalo deuh mai man thu chuan a soi maya midang po chu an mu le ta sap ani ma se kathil ton nen khain ainang riaw ka hriat awangin atuk jing lama kan zo chian chuan keimang chi chuan anung janga chuan lo hol sak tu chu anei lo nia a hlau lu tuk chu alo au chhuwa ka lo ni atuk jana hi chuan chuan lama siama aron riak zui tami alo bok ke ro chuan tong ve tho mai la chutianga han hlau turem oma ka hriat lo wangin kariak lut le ta thowa zan lai vel chu ni to ome in hnoi lama chuan aran loina chuan ar hanai thom chuan min ti har ta zok mai ai chu atop mai donemo kan ti lai chuan a hnuwa chuan mishingen kan mana an treang ti hriat deuh mai hian ar han tre thom chu aron chhuwa ka light nen chuan ka chuk thla thuaya ka zuk en dani ar loina tora an siam chunga ar ho ka zuk en chuan piro thuami ngei mai chuan anar chu anung chung chuan thi sung in lo se ni chu ka hlau ema wang chon ka au chuak hial tre pa chuti ang ken reng na chuan min hmu rol chon ar se lai la thi sung chung chuan ron vom tamai ni chu ka hlau lu tuk chu arang chuan ka tlan chowa hetianga ka tlan chho hnuwa hi chuan midang ho pon lo har tua thilom zia te ka hril hnuwa chuan kan zinga upa ber chu zuk chuk thla engma zuk mulawani yang engkima thaveke tin keni ho po chu kan mu zui le ta ni hemi jana hian voi khatma kamu hi lowa jingnama chuan chuan lam ka siama keipo kain pu ho tanal nal mai ni
an ria chung zong hian thoman hrena sa hle ni o me ma se anulama chuan engma muzui hanom lem lovani yange soi engma hriat tura omzui talovani a hun lai kha chuan a hlo om du ve khop mai tlang si ram tun ma tang to in tlang si ram hi arama chang tha in aram sa bo antam thei hle maya tun nuwa ero lova ane na sato bok nen aram po a thalu tuk talova kan tlang wa laya tlang si rama kan thil ton hi karon soi don ani khuwa bo tran to tia chuan aram wa ka chak deu wangin ka thian pa le kauna pa ni bok wona chu ka soma wona po chuan pasal thai min som te chuan kan ka lo phalnang nui sung chung hina lo tia atuk tuk thonei kham lama kaltum chuan kanin tiam rual ta ni atuk lama chuan chote kanei kham nuwa chuan ka thian pa wona chu ka som pheya darkar ni vel kan kal nuwa chuan tlang si ram ngodur pui mai chu rala tang chuan kan mu phak to chutia kan mu phak ka tanga reitok fang kan kal le nuwa chuan kan thleng ve ta luilam hnaya chuan buk chu kan sual zung zunga ka thian pa chuan nang yu pa zo ka buk hi I theyang angin lo sak chhun zom mai la zanria cho me tur kan zonga nge hatia keipo chuan nialem lo chuan buk chu kalo sak chhun zom ngal zung zung bok buk ka sual zo nuwa chuan ka thian pa chuan asilai chu voi ni aron ka puaka ke chuan engthil motak chu akap don ti ka hria tuite kalo chuang lo ka bu kalo thlen chho chuan ka thian pa mel chu amak tari in ka hria ma se engma phei chu ka zo du lem lo anu dewa chuan aramar ka kanhan chhum nuwa cho kanhan ei nuwa chuan ka thian pa chuan cho ei tam karin te reng nen cho chu ti thama ei mang lo wa cho ei khama chuan aluak nge ka hria zana chuan kamulai chu ka har zo maya ka thian pa omna ka badap chuan ani chu alo om ta reng lo mai ni chu ka tho chua ka kan zong zui ngial thina ka zon fe nuwa chuan kan buk thlang lui te ya chuan zan lai ya alo in bual ani chu boruak chu avot to kher bok nen alo in bual chu makati to ve nen a mel kanen chian chuan ameng a ruai maya omna ka zukal chuan tungei ni aron ti tamai ke chuan enga ma ngai lopin kan buk lama chun ka hruai chho nuwa chun aron pa ngai leya enga tinge ka hu veka te tile nu no tamai ni chu ke chuan dot ka soya atho vel te chu ka hril ta top mai ani po chu ain thak thuaya amuzui vele tamai ni atuk lama chuan chuan lam eng mo ka siama kholama chuan ka hopui taringot mai anu de ya kan zo chuan ka thian pa chuan khatia chome tur zonga awakal lai khan ramar ka kap thachi atia khan zuk chhar ka tum lai chuan rul te reu te khan milo chuka engma ka hrezui tami lovani ka hriat le masak ber chu zana hu nuanga ka om khani mai atita ni chu khatiang thil kan ton nuwa khan lo lariak zel taila enge thengang ti hi tun thleng hian kalangai tu thinani tui khuwa ve na thil ton mak chu kan khuwa hi thingtlang ania kanina tang hian kan tui khuwa nei na hi a hlat tham deu wangin kan veng reng thei boxi lova damdoi ti te hian anom man ruk le mai thina wangin kapa chuan I thian te somla an pe chuan wa veng teu an ru zo mai don atia wangin keipo tui khuwa veng thur chun ka thian pa ka soma kan riak lu ta ni in soi theina min ngai sak lo ula kan khuwa hi chuan anei pol kan ve bok nen kan thlam po hi aban te hi cement kan mang ve diama chu diang kan valut la ya chuan erong te kan vola vai paden te kan siama chome kan siam lai chun ka thiam pa nen chuan kan zu ken chu kanin ru zau bok zu chu noli lai kanin nuwa chuan ka thiam pa nen chuan kan thom po aring to kher mai tui khuwa sangha lo man ruk tum tu te po an lo kalngam om kher lo ve
zan ria te kan bar kham nuwa chuan kan rui bok nen kan ti luama kan muzui vele tanga la hemi zana hi chuan engma kan tong lem lo atuk ni leng chuan kanom mai maya tlailama chuan chhun lama kan zulak sa bok chu kanin lea kan phur le to kher mai kan rui biang nuwa chuan cho kan nei lea kan ei kham nuwa chuan kan tui khwa bul maya chuan thomalo chuak le thina ka thian pa roi phur to chuan heta engma ruk tur om lo an ti ngeng maya thom chu are zui mak bok thom bera re tanga re loba chuan kan thlam chu arang hning le ta der mai le chutia thlam hning chu lir hning amoti pona kan han chua chuan li reng chu lo hning lowa thlama chuan kan lu le nu zu kanin lai chuan kan thlang maya chuan mang ang aurol hiron ri chua ka ke chuan tunge moni le tialai taka juk chun chuan pitar pakhat hian sanga chu a hel chuan alo muam tut mai ni chu ka hlo ema wangin ka zurui te kha are vek main ka hria ka thian pain ron mu ve nuwa phei chuan ani phei chuan ho ngal chu adu rum mai ke chuan ka lo khap thuwa ya chutia pitar kanin reng lai chuan tui khua chuan a zuang lu ta dai mai ni chu ka thiam pa nen chuan kan hlo ema wangin kan ho zui tanal nal mai ani kan ho nuwa chuan ka pa bula kan thil ton vel kan soi chuan thiram khoweng ten an han hriat nuwa an soi le dana te chuan he kan tui khua nei na hi anei tu masa te khan tui khua enkol tu tur hi an lo la thlapa a enkol tu te nu pa zurui chu an lo in thatani ome chu wanga kan tui khua po hi lo zuar an nia hetiang thil kan hriat nuwa hi chuan kan tui khua chu tu man an man ru ngai lo thu le chu kan thil mu mak tak mai pitar ni nge ka hriat chuan aruka alo eithin karina wangin kan tui khua po kan tiral zuya khatiang ka ton nuwa kha chuan voi khatma aramlama hian zu hi kain ngai tami alo wani lalpi anathla tuna karon soi tur hi kumsang ni pani kungvela thil thleng kha niya thang khat lian chu aluliam ve tareng mai khati lai khan ke hi kumsom pariat vera upa kani ve towa sikul ka kai to lova kanu le pa ten lolama na thokin min chhorna sa ve to hle maya tunlai kumsom pariat mi khopuya seiden tan ngat phei chuan khati laya kumsom pariat mi kha min muta se pu min tilo lovin karing hial renga tunlai mi te angin lianin chomve beng buang lo mai la rinai takhan thasui kha kan nei kati ve thinani athupuya lu don taila kan thian pa achan chin karon soi tur lalpiana hi kaninin kara hian in pakhat tla zepa chuk tu huan hi zau de men nei thina chuta chuan thei chi sang mizo thei le thei tharan hriate po an phun nual mai zong tra kung ni awm boka chu chonit lai ni ta in ka hria anu chuan lo turin lo tir ani ume lalpiana po chu phur takin huana chuna lu thlave maya fawa hi maulera hi ran tron beta chu chuan zong tra chu alo don ani an zong tra kung hi sang lu tuk phei zong ani lowa awan kha duai ve hrim bo chutia zong tra an lo an ban kual vel chu bor khat lo lem tum chu ara zong tra zar chu alo nge to bak lowani yang ange tina alo ei khorna lai deuh chu alo borap thleng ni turani ain rin main le ya chuan atla thata do maya atlangna kha sang phei zong ani lowa ma se awan kha duai ve hrim khatia leya azuklak thlen khan theite ku ngan ki to na abula chuan a om tak chu azuk so dot maya in ring man lo ni bok nen khan ain so na viau maya ache swal tho chu ke point kalo hre ve thuaya katlan pheya huana tang chuan anin chhunga anlo zon lu ton me kalo ni heta hian atong pho tong thei me to lowa ananiang amit tuite chu engma soi thei si lo chuan atla zoi mai thina aka tang chuan thisem te ron chuak boka atak sa peng dang chu sonat em anei poina lang lowani chutianga in lampanga kan han boy som nuwa chuan tlemin ana te po zia ve dewa
มาเซอาวมจุอสอปอยวิวนิตูรันนี่เรย์วักเหล่าหนัวจวนอรอนปอยเลเดอุตลัดมายะกันขัวเฮลท์เวิร์กเกอร์ปุปียงจวนเฮติงุดจงอัชฮะดอนเหล่าตบมายีมุนพุยลำปังกันปันพุยวัดง่ายนี่อัติยะเฮติไลเฮียนกันขัวเฮียนมอเตอร์เลยจุเวบกมาเซกงฮีอัชฮะโลมาจูวังจวนอนุเลปาเตจวนเงินงอลดุตะกินอวยเมนเฮนาจวนโคเทนอมดำโดอินเทงะจอนไม่ตัวจวนอันเงินตะตบไม่ที่จวนชุดเฮงเซจูจอนไทยตัวรินกันหันเสียมเรมาชุดตาจวนกันมุตีระหลังป้าไงโปเสียมลวินโคเทนอมดำโดอินนำจูกันปันปุยตันนัลนั่นไม่นี่กงลักกาโปเฮียนกันดินขมวนปุยวักเลวะกงลักกาเฮติยังะกันกัลปุยไลโปเฮียนอัทโฮจูอรันบวยเลเจ้าเจ้าทีนะชุดยังเตะกันหันบอยสมเจ้าตีเราจูกันดินปุยเมลวันนี่กันกัลเซละกันกัลมันหมูบกะดาร์การขัดทราเวลาจวนดำโดอินโปกันอินเห็นตาริงไม่ด็อกเตอร์เดจวนอันหันเอ็นจุงะรังตะกินเอ็กซเรย์เตะเอ็งมุขะอันติเวงาจุงะมาเซตุนไลอังตะเคียนโคลทิลเตลัดฉลาวะเจียงตะคานเอ็งเตียงปุยเงินโซติเวลคะกันเชเวกิลเกลตะลิมโลที่จวนเกนิโฮโปจุโคลัมปังจวนกันโหตานี่กันขัวคานคติไลคานเทเลโฟนกันเตียงเตะโฟนเพย์ฮิจูอาริมาราโปกันลัดเชลวะเทเลโฟนเนโรคัจจูกันขัวเฮดมาสเตอร์ปุยคานอากลเวทีนะจูเชียดชัดกันตัวนี้ขัวโปโคดังมีเตเนนะกันอินเบียกโปนะเบียร์ฮันเวทีนั่นนี่กันลำปังอาคารกันลงมันโมเดลบกเนนโหลำปังอาจมวงจังกันกะละดาร์การขัดเลจันเวเวลกันกันเลจวนขัวโปกันเทงเวตาเดอร์ไม่ขัวกันเทนเฮียนจันดารียตาเปลตัวโจเตกบาร์สกกะกัลเจ้าเดวบกเนนกันบัวปายะกัมุตาริงุดไม่เฮติลายเฮียนลัลเปียนเนนเฮียนกันโกมนาสเวขบไม่หลังวันช่วงตีรเตไม่กันละเนียวังเฮียนกันตุยจงปอยนังะลัลเปียนฮีอินเคลเปเวตักไม่เนียหลายละมาฮิจวนเอ็งอังเหล่าลาโปเฟยละอินเคลมันตูรินกันโฮงเงยถีนะอินโลมังตักเอโรขจวนกันเลยลมเดมลวันนี่ชุดเดียกมูจูกัจจาวเวเดอุเนนี่กะโลมุฮิลทัวยะกมูจวนมุมังกันในชุนจอมมาลจัดบกกมูมังอาจวนกันอินเคลโปนัชินกันคอฟีลาจวนเปียนเนนจวนกันปะนิจวินอินเคลตัวปอนิโลวินกันโลดิ้งเริงมายะเปียนจวนกันขลัมปังจัวหอยะอัดเฮียเดอุบังวังมายีเฮตากันขลัมปังหอยกติชันฮีกันคอฟีลฮีขชูงาอุมโลวะขลูเลมาอเปียเดอุเชตเสียเฮียนอุมาฟีลจังเฮียนขัวฮีเชียงตักนาลังเทนี่จุดเดียเราหอยวังวังโจอาลุงไอเมลกะโลติเดอุเนนี่เปียนะงติงเวรุกในวันอังเวกติยาเปียนะจวนเอ็งตินมามินช่างโลวะโคลัมปังจุงวยเริงกวงกัวมิวเฮนละเทียรฟงวุงมายีเวเดในวันอังเวกติเลจวนกะละมารอนโฮยาเทียนะกันกอมไรเทโดโดนสีโลวะนังโปกันคอมีเตโปอินไว้ไม่เฮียนกังไงโดนไม่เจ้าวะอาติยาอาทุสอยจูอมเสียกะเชลคบไม่มุมังไม่กันติตักนาอินกับหมู่ดานข้าอาเจียงวิวมายะเก็บโปจวนอาทุสอยจูอมเสียจูกะละเสจิโลวะคุยงงี้กันโดนาเองไงตีโดนเตจูกะโลตียะมาเซงตินมามินช่างโตจวงโลฟิลกูดลังลำปังปันจุนกัลเพเจละกับหมู่ไล่เริงจวนบรูกะจวดทำรันตัดได้ไม่นี่จุดที่งะอันบูทุดไม่จูกับมุมังจังจวนกะหาดชัวกะจบมายะสนาจุกเอ็นชุนจมงาบกะจันดาร์สมเลจันเวอโลเปลโตนี่กะจุนเราชัวกเดวบกเนนเก็บโปจูกันกายเจนาจวนกับเฮียโปนาโปชัวกบอยตัวโตโลวินเมียนมุเรวิกตัวทวตีนกะโคตะโตโตไม่กะจุงโจเจ็บตัวเดียจวนจับทมกะเสตัดลัดไม่เล่จับทมจุคอยจังเราชัวกเงติเสียตุมินจับทมนั่นลำนี้กะเสียดาจนกะกัลเพยทัวยะกะเราเหล่าทนรูปอังเดวนี่จวนเปลี่ยนเตยนจังจนจับทมจุอเราชัวกตา
kan thenom chi a an pa ber po chu aron thleng phei ve ngal thuaya piana boral thu chu pupuya chu an lo hrila ani po piana te in lampanga chu lo chho thuaya alo hril vel vel chia chuta au nau te ho trap thom chu ka hria chu lo ni kumchar panin chuan ti mai tur po kan hrelowa tlangwal la thalai tak mai an boral thut mai chu min thong tlang ani yang an chung nai vai ni lem lo te po chu kan mui ngiai maya ke phei chu tun hnoya ka thian kom ve ber ani bok ne hreum chu ka tiril ru ve khop maya ain so na thingbul te chu zog vuak chor chor mai chu kana pani ti thei phei jong omlo ma se thin kha arim ru ve mani achan pakhat chu kha thinga khan in so kher lo selang jong alu lampang kha so po ni se hanin so hlumna tham em kha atling lowa chuwang chuan thin chu arim hlur mai ani tlangwa le thalai deuh te hano thleng khom zela anin chung te chu kan han sing sapela tamdoi lampanga chuan ruang chu zon le ngai dona wangin in kan sing sakpel zuwa chuan keipo kawain thak sok soka damdoi lampang pan chuan ka kal ta thuayani heti lai hian ruang in chu ti vel liral in kan pui ti vel kha kan war tlutuk ta lem lowa damdoi na chuan darkar chan ve tha vel kan kal hnuwa kan thleng thuaya tlan ti ti deuh hlirin kan kal ti la adik jok ome damdoi tang chuan ruang chu akal lama kan zona thut thleng bok chuan kanin zon ho le ta khati hun lai khan tun lai angin motor vei wak te ala tam lo bok ne kholam panga ruang kan thlen don po khan ko hian kanin zon thleng thak mai thina tun nuwa han ngai to le thi chuan kan lo pachangin kan lo fei ka ti ve thin khop mai khuwa chu darkar chan ve travel kan kal chuan kan thleng le thuaya akal po kan kal chak ui khop mai achan pakhat chu kong hi achuk chowa a om kher lo so wang khan atak sa chung lampanga hian thisen hi achuak nun ani ome khatianga kan han zon chuk chho kan han kalpui khan akalam panga tang hian thisen hi aron chuak la thina chuwanga man mo pui deuh po kan ni in kan han thlenga au nau te an then rual tha ten an lo tra lai maya khongai lo po kanom bar om lo ve atoi zone soi tamai la chumini chonu lampanga chuan piana chu kan hoi liama tute mai po chu kan ngui nguai mai thalai thi hi chu amide dan hi adang deuh thin an ti hi alo ni tak tak ani hi anin lampanga chuan keipo khoharina chuan kein pulut veya zansari kan riak thina heti lai hian tun hnuai hi chuan zan thung vel chau an riak ta in ka hria khoharina chuan kariak tluan thaka thilmak engma khoharina kariala hi chuan hriat ka nei lem lo kanin lampanga hian piana thla hian milo tlo ni tlatin ka hria chumi chungchang chu kan tar langange zan khat chu ro hi tla cher chet maya ka chung te kha kanu le pa chu kho thenom lampanga kan chung te chiat to na wang thowin an zina kanau te ho chu pahni an mu towa ka chang chia tlangwal ve woi to chu aleng chuak bok keima chu chuan tap chaka chuan nula karin pe lo bok ne zial chu chungin meilum chu kai mai maya chu tianga meilum kai lai chuan rap chunga kan thing hak chu podo tumang mai hian arita rukruk mai le ka han hoi chowa engma chu tiang o mangna chuan thing chu om sonin ka hreder mai si lo a thoma tang kha chuan a hnoi berami chu podo tumang mai chuan adang po chu ari rukruk khani sia thing noi ron tla te po chu ka mungai box sia amai ro chu ati tu om reng ka han mulawani chu zo te velin achung lama chuan an zo nianga han ti don lain zo te chuam se ari garwala han hoi chho kaniya ka munge in karing box si amak chu ka tinge mai keipo chu mut mai tum to chuan zundam te ka wathiara kanau alo ho huna anam zonga in hong thei turin socket ball chuan kong khar chu ka kalbok zunam ka thiar zwa chuan kamu tamai ani chutia kamu chu kamu hil mai thei lowa kamut men deuh kar lai chuan kan kai train thing kan da mol top kan kilbe po ni lo chu ron rabari tu chu anum ta tlat mai le
kanau ni mai tura ka ngaya kongkhar bularon thleng phei tia chuan atop zel maya chuti ngang chuan ale le lam thom po ka hriat si lo chuan kai tren mor lam pang atang bok chuna ron rap phei le thina amak chu ka tiang reng khop mai atu chu ni mo thil ti ruk tum te hi an ni lo mo le ka tia kan kho deuh khara thom chu minute nga vel chu are vele wanga ma se are re lo ama aina chuan thom chu ron le chhun zom mai ka hriat thiam dan ber chuan kan kai tren thing kan kham ho chu sang deuh taka tanga han truma thing hanin khakri hloyang hian ari deuh chak mai ni chu tu chu ni mo ka tia ka tho chua ka kongkhar chu ka bahonga arwa chu ti tham lutuk ni si lo hian alo latla seng maya kotlai vel te chu torchlight in kan chhun kual thuaka kanau po chu lo ho har ka tiril lu khop mai tunge niango kan tia thomero ka chhuwa zui du mak lem lo wani keipo kongkhar ka kha tha kamu vele tamaya chutia kamu chu muchuakin minzem chi tan tia chuan kan kom chak lam pang atang bok chuan o hian kima lalkim miron ti chu ka hreta chu o chu ka thian pa lalpena o nge nin ka hretlat mai ni chu kanin bengka nga chiang zo ka hretum chuan o chu kan ngai chang le wanga ma se ngai thla kan tum chuan are le loi sia kamu chu kamuthil chuak zong po are kati mai ka har kur to mai ni chutianga thom ka ngai chana tanga minute so vela chon kanau chu lo howa kei chu ka tho chuaka ama khan iron ho dei to mo ka tia ka thom hriat vel chungchang te chu ka lo hril mol bok ani chuan tuna lo ho ve chau thu te ruatla ka wanga alena te ni hliap aron khum ho sak thu te min hril ta dai mai thong ani chu ani chuan ama luka thong lo nei kha tunge ni tang ti te chu kan ngai tua ve ti hriat takin in biak chhun zom to lem lovin kan pindan lam ve a chuan kan lut ta ni chutia kanau lo hong nuwa chuan arwa chu tlemin aron tlatam le dewa kanin hi abang po rangwa achung po rangwa achua thing phel ani maya thom hi atam deuh hrim thin bok chutia kamut le lai chuan minute song vel haliam liang tia chuan kan kom chak lam tang bok chuan lalkim tin miron kole tatlat mai le kanau po chuan alo hre ve niang mama eta che harun tia kei chuan uluk jok chon kan ngai thla ka thian pa lalpena ong e ani a chan chu hele chen hi in nei te in kan lo khocha ho ve towa chu ba ka in thenom satlia mai po ni lovin tun hnai taka phe hi chuan kanin zuina sa chu wangin thian kom thin te ona na chu hai thuam big lovani kei chu ka tho chuaka kai trena chon ka ba chuaka piana ka ba tiring maya kanau te ho chuan in chunga tanga ka chuan lawang ti karing deuh boxia chu wanga pona ba chuak chu kani engma thom dang lampang ka ba hriat lo wangin in chunga chon ka lut le thuaya kanau chuan enge tinge upiana o angi ti ve thomi alo tia keipo chuan o angka tilu tuka ilo ho ma po khan min ko to lom ka tia kanau hi tlangwal ve wei to e ti lo hian ke ai ma hinala doi zep zo kani kanau chu mule torin ka tia ma se piano o anglo ti ve tho bok ne ama chu musangam tatlat lova anau te ho kara chuna in thol ku maya kanui te chu atiza jok lek mai keipo kamutna chon kamuwa kamu hil ve ta thuayani hemi jana he chuaning ma ka ria chhun zom talem lo bok furlai ron ni chowa kapa chu anna thona lampanga perte ra wangin ati voice wal deuh bok ne na chu min tho pui hlei theilowa kanau mi panin khan lo lampang chu kan kut ken deuh chot maya ruatuan tlatak tak chu bu mai ni lo po chuan an lo ngei ve mai boxia langa han feri ngut mai chu kan bu chu achim boi phadonin kan hretat lat maya kanau len chon rialu mai chu kan tum ta ni kan rialu tangin azan thumna vel ani da ome kan lo bawa korte a chuan tui fim deuh mai hi oma chuta chuan tlai lampang na thobana hian kan vain pol mai thina kanau chu tlai khat chu avain pol ma sa
aron zowa bai chu kalo chuanga bai ka chuan chu lo enu lo deuh turin ka tia wawlama buk chuan keipo chu kawa phei le tani chutia kai bolai chuan ka chhaklam pang atang chuan lungte lian lutuk si lo hian kan hnung zanga hian miron vom thina kan ri te a hian kan hmel hriat neu neu te hanom veya chung ho dai wak chuan miron fiam ni tura ka nga ya aninom kalmai mai teu te kan tia ma se kan hoi chodu lem lo wani kalu ka suk lai ka kon kut lai chuan thingtang ro hian kan hnung zanga chu miron vom le chuta chuan tunge ni hriat tum hrim chuan kan hoi chho but mai ka tum lo lutuk thil kan mo chu amak ka tia hlawlama pok khan alang lo mak ka ti em ringut main ka hriani thingbul pakhat phena chuan a mel chaulang hian piana chu ka han muta mai ani chu a thutom deuh kuk niin ka han mu boka a mel chu ka han mu chiang viu nain tunge ni kan tia engtin ma chu min chang lo a mela chuan lo lam pangin ka han mu lowa a mel chu alungai melin minungani to lo ti hriat deuh mai hian adang deuh bul mai boka keima po chuan kan nun man tu dan te kan chui kir zunga lo lam panga khana thok thei tlat lowa chiang em ro chuan ka mu thung loi si piana ka ti chuan ka auna chu hreom poin om lowa om dan ngai reng chuan mi chu thlir vung maya chutianga ken ring lai chuan thok le khata boru ka chuan mana kamu manglam panga ka muang deuh khan atham ral re ta de mai ni chu khatianga ka mu hun chung kha minute khat aya reima ani ome kamit vai thil mu mai nin ka hrelowa chiang zoga kanen le po chuan pian chu mu turam talo ke po chu ken bual zunga kan thlam lam panga chuan ka phei ve le ta ni kanawula chuan a hlau ka hlau bangin ka thil mu chung chang vel chu engma ka soi du lem lo bok zan lo niya ruwa chu atlale seng to kan thlam chung hi di kan mana wangin ruwa sura hi chuan anwam ka ti thin khop maya mutmuna an tla thum cher te hi kalo ngai thale wung thina mut te hi atui bigria win ka hre thina ni kanaw nen hian khumang reng deuh hian tlemin kan do kang ve dewa chuta chuan kan pahni chuan kan mutlang maya chutia kan mutlai chuan atar zat ka hre chi lowa zanre lampang chu ni to ang kamu hil tui lai chu kima tiamin ko thoma chuan ka harle ta zuk mai chu ri chuan kan thlam chu akal huar tel nitlat hian ka hria minaw na chu a in son mai bok kan mutna lampang hnaya miron au phei chuan akpem thom ni om tak te chu ka hrele thina tungei ni kan tia thom chu re le ang loi sia ka ngai chu a thata tlat lo piano tha hian minzui zel ni ma in ka hria ke chu ka tho chhuwa ka thlam tleng rel chu ka ba son tola piano hetiangin thiante han fiam ngai lo ve nang chu minung ni ve to lo wa thamong takin chol to ro hei I chung te I thian te po itimang ang zo zai lu tuk do ne ka tia ring deuh tak chuan ka ba aw lung mai anuwa chuan ke po thama chuan ka lu ta kamu tha ve le maya ruwa chu atla hnem nek ne kong khara ka boda kha ka hu deuh chuap mai bok hetianga piana tha kan hau nuwa hi chuan a thome mo a in lar omang hi ton ka nei zui talem lo wani makati deuh chu piana tha hi midang munia in soi hi anom ka hrelem lo wa zansari lai mai anina po khan kariya kania engma hanlau thon tur hi kantong kan hrelo hrim mai khan ka hresia hetianga aboral tangpoin thatama pele tuang ti hnu deya ka muin ka mingamin ko thom te ka hrefo mai hi chu amak ka ti vengut mai asang hanti hluai tur ni lem lo ma se mithi to ni na hrim a hian chanchin dang dai tling ve in ka hria karon ta langani ye kadam lai tha bai Bruce Man City ralte he thil hi zana kamut lai thleng ania tun nuwa ka ngai to le chang chuan makkatia kala hlau reng thi chu zan chu abo tang reng fu maya minute so me mobile kamut men kar nuwa chuan chokar ma chuan in tur engemaw lak tumin ka tho chhuwa ka
kalak nuwa ka khumla makale le pa chuan in thiar na bul podo tang chuan blanket sin bel tur kalapa hal bokani karum ka thlena ka thil ton chu ni min ti hlawa min ti hrel hai ta em mai chu karuma chuan kalut pheya kein tur lak chu ka khumbula dokana chuan kan hung thate teya blanket chu khuma chuan ka the thadeu noi mai bok blanket the thak pa ka khum kan nak chuan le keima ngi mai chu ka khuma kalo mu hin bor bor chunga lo mu chu ka zuk in mutamai ni chu chuta le kamu hi lai ka zuk mu chu re lo te nuwa chuna ron menga mit meng sen room chunga min mel pa chuan rat thak taka nuiri huaw huaw chung chuan then sen sung chung chuan miron nuita aku churan phar chhuwa ka min lo kwa tum ni om takin min ron ban tamai ni chu keima ngi chu ni ti ka hrena ka hlau le mang ang lutuk chuan engma ka hrezui talwani atu jing ka har chhuale mi chung ka khuma chun pa ngai takin ka lo muwa makati ta kem em chu ni jana ka blanket lak phei nge ka khuma ka the thak ni khuwa kala hriat laya ka khuma ka the thak deuh noi nge mai kha ka lo sin tlat mai chu ni kamu mang mai ni ring muang chang ka thowa bathroom lam chu ka pan phei ta ni bathroom a kam ka thruwa mai ka phi zowa bathroom dar thalanga kan nen chuan ka thalo lang bul chia keima thla ve mit mudum po lang lo meng war bo mai le ka kam sira thisen lo luang ngoi mai chunga then su mai chu ka mule ta ni chu ka hlau lu tuk choneng ma ka hrezui talowa ka har chhuale meng chon ka khuma ka lo muwa kanu le pa te chu ka khum bulan lo thubo thilom zia mino zot nga lo ta ka thil mu te kan rel chuan makan ti in angai nan hrebi ka lo kher mai anuwa po hetiang thil hi ka tong ta zewa ma se ngaya ka nei chho theita ka wangin makati ti mai lowa chuan hlo ena ke en taliam lowani makati thine emai chu hetiang ka om hian mihring taksa pa nga in kan han khoya kan hriat theyang chi tho hian keima hriat na ka nei loi sia kanin chung bung ruwa reng kan khoi chin vel te hian ka harpa ngai lai ka hriat ta nen adang lam mi lowani chu ka chunga thil thleng thin hi mumang mai chu ani okom lo ti chu ka hre chiang khop mai ka reng emo za chu omnom novin kom pha ta hian ani dam lai tha ka lo nei reng ani ka ring ta ma se tun thleng hian a chan omang ero chu kala hre chuak thei chuang lowani